Mei ni khat sang ni som ni pali Nilaini ani a bazar thlir tu te chibai ule Israel chuan Hamas-te chu ni som ni chhung inkahhai neih chumi chhung chuan Israel mi an mante chhuah tur le Israel po in Palestinian mitang sang chuang a chhuah ve tur thu soin rawtna an siam a he Israel rawtna hi Hamas-ten an pawm theih nan hmalak mek ani laiin Israel sorkara tel adurum pawlte chuan Prime Minister Netanyahu chu inkahhai nei lo tur le Gaza run chhunzawm zel turin an nawr thunga chutiang boruak kara chuan Netanyahu chuan nimin khan thurum tak achak chuak ani Israel in Gaza beina wangin Gaza Palestine mipuiten an tuarna satak zet to a poisai lo nunaw ten an torna hi anasat to ema wangin Israel le Hamas-te in kara hian inkahhai om theih nan khovel ram hrang hruai tu te chuan hma an la zela Israel in inkahhai nei ani theina tura rawtna nei chu pawm mai turin Hamas-te chu nawr mek an ni British Foreign Secretary David Cameron chuan Israel in ni somli chhung inkahhai nei a rawtna chu pawm turin Hamas ho ngena US Secretary of State Antony Blinken po in Israel rawtna hi ngil nei na ni ti in Hamas-te chu pawm turin a ngen bawk heti lai hian Israel chuan Gaza beina chhunzawm zela Gaza chimlam khawpui Rafah chu thlawna hmanga bein thi le hliam an awm bel zela Gaza Strip hmarlama om Gaza City po an bom chhunzawm zel bawk ani Israel le Hamas-te in kara buaina hi zual zel lo nan Egypt Qatar le US te chuan thlaeng muzat chung ma an lo la to a chuti chung chuan in remna nei chu soi lo buaina zual zel zoka Rafah khawpui a hian Gaza City a Israel beina hlawa tlan chia makta duai te lan oma wangin Israel in Rafah khawpui a beile ta hi arab thlak em a mipui nan tuarna sa hle don ti a chiana wangin inkahhai nei tura hmalak thuai hi a ṭhulani heti lai hian Israel chuan Rafah khawpui a hian Hamas sipai battalion laiin om ni a sawiin Rafah khawpui hi thlawna hmangin a bom mi a reng mai ani Rafah khawpui a beih mek laiin Israel chuan Hamas-te chu ni somli chhung inkahhai neih chuti chung chuan Hamas-ten Israel mi an la hren te chhuah a phuta Israel po in Gaza beina chaw san baka Palestinian an man sang chuang chhuah a intiam boka herot na hi US le UK chuan Hamas ho hi pawm mai turin an nora Hamas Paul ayo te hi nimin khan Egypt khawpui Cairo a kalin Israel rotna chungchanga in biak nan neya he thubuat sai lai hian an thutluk na hriat theih alani lawani US Secretary of State Blinken chuan nikum October ni saria thil thleng anga thlen non le lo nana Israel in ma ala hi ti tur dik takani thule amhalak na US chuan a support ti asoya chuti lai chuan Gaza ni tin mai mi hring tor na rap thlak a thlen reng lo nana malak ro kan batani a he boina hi Hamas-te chaw chuani a Gaza nunaw te tor na rap thlak thleng mek hi a topa anmani tranpui tu ten tunaya chakzok a tranpui nan pek theih nan inkahhai nei le Hamas mi hren te chhuah thuai hi angai ani ati Blinken chuan Hamas-te hian thutluk nan siam angaya rang takan siama kan hmalak na hian kong dik zo tura lungphum nget kan phum thuai angai ani ati bok inkahhai neih Gaza mi puite torna ti zia om tumna konga US po in ma ala tak hle ni in alanga US President Joe Biden po in Egypt President Abdel Fattah al-Sisi le Qatar Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani te chu phone hmanga bia in Hamas-ten an mi hren chuan phal le phal lo chu inkahhai nei lo hril tu berani wangin Hamas ayo te chu min tuma thei to pa mala turin angenani hetianga hmalak ani mek lai hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan nimin khan thudang a nei le tatlata he athu soi hian inkahhai nei tuma hmalak na chu omze nei lova a chantir don ni in nalang Netanyahu chuan nimin khan Hamas hoin an hren mek chung te intel khom pol le Gaza in dona Israel sipai thita chung te intel khom pol ai ote chu komin Hamas-ten an mi hren te an chhuah emo chhuah lo emo Israel sipai te chuan Rafah khawpui an run don hrim ti a hrilani nimina Prime Minister Netanyahu kom te hi Hope Forum le Heroism Forum te ania
hope forum hi Israel mi Hamas-ten an hren mek chhung te puala pol din ania heroism forum hi Israel sipai thita chhung te puala pol din ani thunga heng pol pani te hi Israel rama right wing political party te nena in thurual ni in Gaza Israel sipai tirlu du tu te ania ma se pol lian zo Netanyahu kai hroi Israel sorkar na taka beitu hostages and missing families forum te nen pol hrang an ni thung Netanyahu chuan heng pol pani ai o ten hena hian Rafah khawpui chu Israel sipai ten an run don thu alo hrila kan thil tum zong zong kan ti hlo tlin vek ma a indona ti top kan tum anga ngai na hi ngai dan dik lo ani Rafah hi kan lu chil dona he khawpuya Hamas battalion mek te chu kan ti boral vek don nge na tlon tling kan nei theih nan hei hi kan ti nge yanga ya Hamas hoin an mitang te an chua emo chho lo emo Rafah hi kan lut nge yang ati ani Israel Prime Minister office chuan thu chhuah siamin heng pol pani te hian Prime Minister chu khovel ramdang te norna wanga zam lo tur le Israel phubalak na chu chhunzawm zel turin an ngen ni in an soi Israel sorkara tel Arab le Palestinian te laka du rum pol religious Zionism party hruai tu tuna Israel ram finance minister ni mek Bezalel Smotrich le Otzma Yehudit Jewish Power Party hruai tu tuna Israel National Security Minister ni mek Itamar Ben Gavir te chuan Netanyahu hi Gaza beina ti top lo turin an nor char chara Gaza chimlam khawpui Rafah run tura amalak na chu kalpui tlang tura hrilin akal tlang pui lo ani chuan a sorkar chu nam thluk ani ang ti in an vo ani Smotrich chuan nimin chanhudar ni khan Jerusalem an party meeting kovin hi Prime Minister Netanyahu-an a minister te meeting nei tura a kau hun che ania Smotrich chuan an party atanga Israel sorkara minister Nilaini pathum te chu sorkarin meeting a kawa an tel don lova hi Netanyahu laka warning ani thu asayani nimin khan Ben Gavir le Netanyahu te hian midang tel lovin inkom na hun an nei boka hemi te pani hian Prime Minister Netanyahu chu Rafah khawpui run lo thei lovin an nor na mek ni in nalang Netanyahu kai hruai Israel sorkar in trauma hian Netanyahu trantulam hian Knesset member somsari pani an neya Ben Gavir le Smotrich te hian member som pali nein anni pani hian an thlop nan nu do chuan member za som ni omna Netanyahu hian sorkar na siam thei khop member ani don lo wangin Prime Minister ni zela du chuan hemi te pani thu hi a hnial ngam bik lo ani ni zan lama social media hrang Israel Prime Minister Netanyahu fakna tar langin Rafah kan run hrim don tia soi wang hian mizo social media chanchin thar ziak tu then khat chuan ram hruai tu tlak ngoi angin an tar langa ani na taka chuan Netanyahu hian Rafah khawpui run zel hi ama du thua ti tlang ani bik lo ti achiang renga Netanyahu party Likud party hi chu Israel ram political party a durum pol nilavin zaizap taka thula thin ani zoka hemi awang hian Netanyahu hian Hamas ho hnena po inkahhai nei puya chumi chhung chuan an mi hren te in thleng pui tura rawtna siam ani a ma se he rawtna hi Smotrich le Ben Gavir te hian an du lo na sa a inkahhai nei ani a Rafah khawpuya Hamas battalion la omte chu bei chhunzawm an ni lo an hlau hle a Netanyahu chu na taka norin Rafah khawpuya Israel sipai te tirlu lo ni chuan sorkar an thlop na ti topa an vota ni soitongin Smotrich le Ben Gavir ten an thlop na an hnu do chuan Netanyahu hi Prime Minister ani na tanga abana ngai dona he vona hi Netanyahu hian a ton tlang ngam bik lova khau takin a tong tamai ni inalang hetianga Netanyahu-an thurum taka cha chhole ta ka wang hian Cairo khawpuya Egypt kai hruaina Hamas ho tu te nena inbiak na nei point omzia nei talem lova Hamas ho tan inkahhai nei rawtna pom lo chuan Rafah run lo hril chuan lo chuan du than tur om chuang lo ti na ni a an boina hi a fel thuai don lo ti achiang le ta ni heti lai hian Netanyahu sorkara minister Israel Resilience Party hruai tu Gadi Asian Kot chuan
thu nei na du awanga ram le nam khoi thila thutluk na siam thin sorkara chuan tel zel atum lo thu ni min kha na soi ve thunga National Security Minister Itamar Ben Gavir le Finance Minister Bezalel Smotrich-ten Netanyahu-an vawdan chu tha ti lo thu a sayani Asian Court chuan tharukal ta khan he in donai na tum chung chang chu cabinet in rel fel vekto atia tunhaya cabinet member pani in politics thila in vawa andu dana thil kalti rantuma hi Israel ram himna tan thil poi takani kechon Israel ram le Israel namta na thatu zonga thutluk na siam ngam sorkar che ka thopui dona politics sa hlotlin na nei du wanga thutluk na siam thin sorkar hi ka thopui thei velo atiani gadi Asian Court hi politicians satliani lova kum sang ni som panga le sang ni som pakwa in kar chunga Israel sipai ho tu ber chief of staff niin Israel mi puite za kai takani bazari lo thira wangin kan lo me